July ni som tho tran ni ani a Russia Ukraine in do chan chin kan puan thin chu content dang puan kan han tum zeta ma se ngai thadu kan la tama wangin kan na puang le ri don ani indo na lam kan puan ma in vo in lama khovel media lian te beng ver le an puan na sat pakhat chu tuipuya mi zathum bo chung chang hi ni a hemi chung chang mang hian video bul kan tran don ani Spanish Canary Islands bula tuipuya ral tlan mi zathum borvel phur longa bo ni in tranpui tu pol pakhat chuan an soi Senegal atanga Spain rama Canary Islands apem lutum long pathum manga inzui mi zathum chuang chuan bo ni in Migrant Aid Group Working Borders chuan pathian ni khan an puang long pakhata hian mi somruk panga velan chuanga pakhata hian mi somnga emo somruk inkar velan chuang boka Spain ram thleng tura Senegal an chua san nuwa ni som panga chung zet an bo to ni in Working Borders sa Helena Meleno chuan Reuters aril long pathum na chu zu ni som ni pasari khan Senegal atangina chuaka mi zani velan chuang bokani longa chuang chung te chuan an chua nuwa an chung te chua nuwa hian chan chin an hrezui lo ni in an soi long pathum te hian Senegal chim lama ko 14 an chua san veka hei hi Canary Islands zinga pakhat Tenerife atanga kilometer sangkhat zasari vela hla ani Maleno chuan bo chung kwa te hi an buai hle a chuta chuan Senegal ram mun khada tangin mi zathum velan oma Senegal bo ruak muan oma lo wangin an pem chua san ni in an soi West Africa tuipui kama Canary Island chu Spain thlentum pem lut tena an tlo an thlen na mun pui berani a mitam vak lo chuan Mediterranean tuipui paltlangin Spain ram chung kal an tum thin boka tun season hi helai tuipui paltlang crossing tum zong te tan chuan hun khir ber lai ani khovela mi hring thi na thlen tu tam tak zinga mi Atlantic tuipui paltlanga pem lu hi ni a Atlantic migration route hi Sub-Saharan Africa na thanga pem lu te hian an mangtlang puya UNA International Organization for Migration data atanga alandanin kumsang ni somni pani khan Canary Island thlentum mi zanga somnga pakua naupang somni pani telin an lo thi to tuna mi zathum bo ta te hi engwanga bo nge thlipui le ruwa sur na sala tukin an longa ti pilwang nge chanchin chiang an la hre thei lova kan la ron update le tura nga yang Indona lam kan puan chun zomanga Russia le Ukraine indo ni zanga pani nani Ukraine Deputy Defense Minister Hanna Maliar chuan anram chim chak lam mun nia Indona na sa taka Indona na sa takara Ukraine chuan ma ason zel ni ina soya Ukraine hian an hlok na chu an tinghet mek ni ina soya bakmut chim lam flenga po mason na engemaw chen an nei ti soi boka bengwarnan han jeptel lokila Ukraine le Russia indo chanchina hian an ram Defense Minister Resnikov kha kan puang kha taviau thilchik deuh chuan in lo hremai thei Ukraine a hian eiruk na atama wangte khotlang lam tran puina tam tak po ti ching penani an ram Defense Minister Resnikov po hi eiruk na kai hnoya minga chetel hle a ban em lovin akut an phuar sak chu wangin Ukraine Deputy Defense Minister Nuvalai le viak thatak Hanna Maliar ming vekin thupek hiti chuani ta ani hriat zawnan kan han bel lokani Russia Defense Ministry chuan an sipai te chuan bakmut bola Ukraine mason na chu an dolet ti soya indo na chu na sa tak ani ti le ral thuam ne na in kap ton ni tin an ni awang chau ni lovin topography ram leilung omdani na jer lo wangin indo na har sa tak ni in Russia lam chuan an soya line of contact hi tlang pani inkar omani a che tak hir viau ni in an soi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan counter-offensive chu ama emo a general te du a ina chaklo akal muang hle ti chu poma ma se Ukraine sipai te chuan ma an la renga ma son na tlem in an nei ti soya kan vai hian rangzo ka ma son na nei kan du vekani a chan chu ni tin hian Ukraine hian
lo na thar anei zela sipai le ral thuam ma se mason na kan nei zela ni ti in United States broadcaster ABC na kom na soya thlama salama a sipai ten din hun nget lo harsa an to chu chin felani to ti soi counter offensive hi hun rei lo zo ka ti hlotlin thei kan du vekang ma se thil tam tak pal tlanga ngai voin hian ma kan son zelani ati heti la hian Ukraine kho chaklam kho pui limen Russia ina abuma wanga thizat chu mi pakwa hantling to a mi som pani chuang zetan hliam Donetsk biala Ukraine military administration how to Pavlo Kirilenko chuan Russia sipai te chuan kho pui hi rocket mangin an beya ruah manna fel tak siam sa in residential block te an beyani ati Russia chuan civil mi te be ani chuan yala sipai man ruwa kotlang ral thuam Ukraine in an don an chek na an dana an bei zok ni in na soi ve thung Ukraine lam hi ground lama chawan che bik lova missile po akha to kin an kap chuak ve rengani Russia official te chuan Ukraine in an ron ka chua missile chu an air defense system mangin ka thla ka ni thuan soya missile pali an kap thlani in an soi pakhat chu Crimea Peninsula chunga atla a pathum chu Russian Rostov le Bryansk chunga atla thile hliam an omlo ni in an soi ole US in Ukraine ta na bom hlo tak mai cluster munition thon atum chungchang chuan boruwa ka siam hle a ti ti tam soisela hlo a support tu ero anei venual tho Russia chuan US hian lai puimu atla cham to a hei wang hian mi pui poi soilo tam tak thi na thlen turin cluster munition thon atum ta ani ati Zelensky advisor Mykola Podolyak chuan cluster munition hi Ukraine tan chuan a poimo hle a indona hmuna in thlona ti zim tur le kan chaklo na siam thatna tura ta na poimo ani antang kai pui hle do ni in na soya Podolyak chuan Russia chuan Ukraine rama hetiang ral thuam hi kum khat chuang zetalo mang to ti soi Russia ero chuan a man lo thu soi ve thung Russia Foreign Ministry thupuang tu Maria Zakharova chuan US in Ukraine nena cluster munition pe ka tum chu adem thu soin indona hun reizok siam tumna ani thu soi Ukraine atluk ai chuan bom hlo man thon don US President Joe Biden hian vo in tho tran ni hian United Kingdom athleng dona heta hian Prime Minister Rishi Sunak nen in biak na an nei dona ani hian US in Ukraine rama cluster bom thon tumna chu soi sel Germany President Frank-Walter Steinmeier chuan Berlin chuan US in Ukraine cluster bom thon atum chu a block thei lo ti soya hei hi man an du lo thu soi ma se Ukraine hian Russia laka inven na tur summa nei to lawani chuan emo indona tur ram thlop tu te an hnung to la ni chuan Ukraine top na ani ang ti soi US a chuan Democratic Senator Tim Kaine le Representative Barbara Lee te chuan cluster bom chungchanga Biden a thutluk na siam chu lungoi har an ti thu an soya Kaine chuan he malak na chungchanga hian lungoi lo na lian tak an nei ti soya a chan ber po ramdang ten heral thuam manglo tura intiam na an nei chu an sut pha thei ti soi heral thuam man khapna International Convention chu an chua san lowang ti kan soi theilo ati Israel humhim na ang Ukraine tan President Biden chuan Ukraine in NATO Defense Alliance sa alu ma deal na anga chung hian US chuan Israel ven him na apek ang chi Ukraine tan ven him na peturin ain pe thuwa soi United States chuan Ukraine tan ven him na kan pek ang hian Israel tan ven him na kan pek ang hian ven him na peturin ain pe rengani ti in Biden chuan a soya hei hian an moral thuam mani invent theina pek a huam donani ma se hei hi Ukraine le Russia in kara in ka hai le remna thutlunga omphot chuan a thleng thei ni in Biden chuan a soi chhun zom heti lai hian Biden chuan Turkey chuan ai to huang zo rem ti turin anor Stockholm hian member ni phalsak turin mason na anei tok lo ni in a soi Turkey President Recep Tayyip Erdogan chuan a US counterpart Joe Biden chu Sweden atangin firfiak dona konga malak na mason na alam mutok lo ti soi hei hian an ram nei to member ni deal na chu
apompui thei hri lo te soi zia chu Sweden a hian helpol pakhat Kurdish ho Turkey sarkar bei thin tu firfiak pol chak tak an oma hei wang hian Turkey chuan Sweden chu nei to member ni dil na dal sak a block saka heng helte hi Sweden hian a beya anor tom phot lo chuan ti in Erdogan chuan Sweden nei to member dil na a block sak zel tur thu lo sei to tuna hian Sweden hian masona an nei lova ma an la thatok lo ti in Turkey chuan soi Pathiani khan Erdogan le President Biden chu biak hlatna mangin an in bia a Sweden chu NATO a arang thei ang bera lom lu adu thu Biden chuan a soi Erdogan chuan Sweden hi helpol do na konga amunga rit lutoka hanin bengkang sela hantal pol ve photte se ati mase Erdogan chuan Stockholm chuan firfiak te do na dan siam thatna mangin mathar thren khat chula a mase Kurdish thlop tu firfiak pol te chu van tlang ma kong zo na ya phal sak loyani ati Turkey a Communication Directorate chuan tunkar chunga Vilnius a nei to summit nei ma Erdogan le Biden phone call nei chungchanga thu chua siamin hei hian malak na te chu ati to pani ti in Erdogan thu sei chu an ron tar lang Sweden le then omram Finland chuan ni kum kha nei to member ni an dila Russia le Ukraine in kara buena chuak wanga ven himna lama har satna chungchanga sipai lama malak na nei to lu dil na chu akal tluang theilo Finland hi sang hi somli pathum April thla khan official in Western Bloc nei to a hian lu tira ni to a mase Turkey hian abul bera chuan Sweden hi Kurdish firfiak te hum him tu apu a Sweden nei to bit chu adangta ani nei to dan puya chuan member thar la lut tur chuan lungrual taka member zongjong ten an pom tla na nga ya ram pakhat chau poina an pom lo chuan an lut theidon lovani Sweden in nei to dil na chu pom to turin Turkey hi anor to a Biden hian Turkey anor nap theina chan hi US in Ankara hna F-16 fighter jet hral an rem ti wangani hei wang hian Biden chuan Turkey hina takin anor pha Ankara tarlan danin Erdogan chuan Turkey hna US in F-16 hral aphal na le Sweden nei to dil na hi in kung kai tira du lo thuwa sei ve thunga mase fighter jet deal a thlopa wangin Biden chunga lom thuwa soi thunga tunkar hian nei to summit nei tura hian hemi chungchang hian soi ho don ani Russia Aerospace Force an chena hle Kupian Syria Battleground West sa Ukraine Battalion an be Berestovo le Selmakovka chimbula Ukraine sipai 32nd Separate Mechanized Battalion unit te temporary stationing center chu darkar somni palikal ta chung khan Russian Battle Group pa aviation le artillery sipai ten na sa takin an be Russian Aerospace Force sa Battle Group West atanga Su-34 frontline bomber chuan Kupian Syria Ukraine sipai Rifle Battalion 28 na unit ta chu thlona mangin an be ni in Battle Group thupuang tu Serhiy Zabinski chuan asoi Kupian's area indona an nei lai hian Battleground West atanga Su-34 frontline bomber thlok te chuan Mitrofanovka bula 28 Separate Rifle Battalion unit tele Anral thuam le sipai hardware concentration to airstrike mangin na sa takin an suasam tin indo pol aviation le artillery ten Berestovo le Stelmakovka khotlang bula Ukraine sipai 32nd Mechanized Battalion unit rang temporary station te na sa takin an beya Ukraine sipai platoon khat chuan thimang ni in Russia thu chua chuan asoi sipai official soidanin Kotlerovka Population Center bula First Guard Teng Army Line of Defense US Siam TPQ-50 Counter Battery Station chu D-30 Howitzer manginan kap chebok ni in Russia lam chuan an soi heti lai hian Volodymyr Zelensky chuan Ukraine sipai te chuan khochak lam khopui Bakhmut pona hlok na an hmu hnuwa initiative an la a hei hi counter offensive zau zok kalpui mek na atel ni in an soi Ukraine chu kan duangin chakpurpur lo ma ila ma an son zel ni in Zelensky chuan a soya hun rei lo zoka counter offensive ti hlotlin chu kan du vekani ma se thilian tham tak ma chon kan naya voin hian nor tu zok chu kan sipai te an ni ati
Kochak lambial pahnia indona nasatak ala omchun zom zel ni in Ukraine Deputy Defense Minister Hanna Maliar chuan soya. Hei hi khotlang ram tang rual Pol US, UK, France, Germany te chuan Vilnius sa nei to summit nei ma a Ukraine ta na security assurance pe kan tumlai last minute to kan nei lai ani. Ole indoni zanga panhina ni ta a mason na lian takdar kar somli pariat chungina omlo tlukani. Mase US in bom hlo tak cluster munition pe kan tum hian indona ngonga nei ngei do ni in an ring. Hetianga an kal chho zela ni chuan engtika nge he indona hi ato pang soithia mahar hle a. Rimna le muana tlang au pui ma se khovel ram lian ten Ukraine le Russia biak rem ai chuan ral thuam hangin na satakin an vur zel zoka. Russia la aram la ka tanga chua atum bik der silo in norton na alian zela kan suang tu angai lo ral thuam hlo chu khovel hriata langsar taka supply an tum ta mi mai boka chanchin kan ngai chang zel don nia.